Vawiin hi ni sawm February sanghnih 25 ania balu lakna tura lei dawh in nimin nikua February 2026 thawh tan ni ah khan keini balu loader association te kan riak a hei tunah hian reng kan deng mek a a thenin lawng bim an lo buaipui bawk a tin hmeichhia ten saw sawt a saw motor kalna tur kawng an lo thian fai a tin saw saw ti lai bik an hmuh saw eirawng bawlna a ni a tunah hian thalai te reng an deng mek a tihian a thenin lung an lo vawt khawm a chhang an in pass a a thenin lawng bim te a pian ang buaipui kha an awm bawk a tin a thenin chu lamah balu hmun lamah chuan buk an sa a tichuan hna hrang hrang kan thawk a ni chuan kan tum dan chuan vawiin thawh leh na ni a naktuk emaw tuk leh ah emaw chuan tuk leh nilai thawh tan chawhma ah chuan dawh zawh kan inbei thei a hei lung hi kan vat kan tan chiah a tichuan kan hna awm dan a ni rih e tun hi dar 12 leh a chanve vel a ni a. Hei kan hna kalphung a ni e.